tunchuma chuan New Mexico a khotereuh te El Rancho a poikhoina thleng kan ngai thlau dawna he khawa chengte chu ani hripo vekin tumai te pawh chu anei zunna konga an thokremin khote ti taka anin lungrual tlang hleya kumsang ni som pakhata khan he khawa hian chhungko za kai tak Ortiz chhungkwa te an cheng veya Newber chu Dixie ania apasal an chhungko pa ber chu Lloyd niin Sherry, Angela le Steven te hi an faten ni Lloyd le Dixie te hi kumsum thum pali lai anin nei towa an nu pa hi an khotlang ta na mi poimo tak ve ve an nia an fanu Angela chuan Lloyd le Dixie chu kong tam taka an tan nu le pa ni an tin thu a soi china midang reng reng en shan na an nei ngai lova an ni nang topin an lo pum mai thina ni chomdol ngai chomdol an shi lova an thokrim chin hle bok ni hin asoya ni apa loi te hi tal contractor ania zingkar ni chwa ma changin na thok china zandar kwa thleng na a thok chin Dixie bo nursing home activities director na achela a na chu na anga ngai lovin nomati tak aloni bok nen midang te chan puyangin ain ngai ani kumsang khasakwa somria pakwa chuan Angela le Sherry te chu tleirol an lo ni ve towa Dixie le Lloyd chuan naute thlasari upa du tak mai Steven an hmu chuan an hlimpuin fapa an nei lo bok nen fatan chuan an lata a an chhungkwa hlimna a thlenin an chhungkwa chu an kimta chi aniin Angela le Sherry chuan an soyani Steven hian cerebral palsy natna anaya apangking veilam chu azenga engtika ma achong theilovin akal theilo mai theidi chu doctor ta shildana ni wangin Ortiz chhungkwa te chuan Steven chu an lainatin enkul a hau tak tur zia sharing ma se an fapa ani to miao wangin an theito pin an enkula vani thak takin doctorin akal theilo mai thei achong theilo mai thei ati zong zong te chu Steven chuan a hne ta vek maya no pangdang teang thovin kal thei hun pa ngai le chung thei hun pa ngaya kalin achong theya alo hlei kang shet nuwa chuan an loina kaushana chuan loma hloin an pastor chuan biakina alu cha hi a mo piang chibai bukin abi seu seu chin niin asoi hunalo kal zela Sherry le Angela te po puitling tak tak an lo ni ve towa anin puya chuan Lloyd Dixie le Steven te an chenga an ram huam chung tho anin pui fencing in adai dan na le lama chuan Sherry apasal Jesse le an fate pahni an khosa ve boka in khata cheng to lo ma se an chung kwa chu an lain po emem reng thawani Juni sompariat kumsang hi sompakhada chuan Sherry le Jesse te no pa chu casino wa an ho main intihlim turin an kala an ho nuwa chuan film te enin zan hunan manga atuk ni sompakwa zingkara chuan pon lam thom le uimau thoma wang chuan an hara Jesse chu thawin aselaya la pon lama en chuan karvut puak rong tlan chuak cha hi hmowa kara chang chuan man hmoro kalang tia au thoma shezuya achaka lutin chu kar chu a zoya mase konglaka chuan kar chu a hmu zo to lo wangin anin lama chuan let le in maktiro tak chuan amu vele ta ni in an pui Sherry hena chuan soya heti hunlai vel hi zing dar thum le chanve in karbor velani hemini juni sompakwa hi pateni Father's Day ania zinga anmu chatle nuwa chuan an thole ta sangsanga Sherry chuan pateni polin Angela das chu apa loida tana siam saka a siam zo chuan apa te in lam chu awapana inalu chuan arin phak lau therap thak tak chu Sherry chuan a mutani anule patele a onau pa te chu nunna nei to lau ti sha takin thisen tam tak nen an lo let jeng mu chuan a chong hle maya 911 a call po chuan a chong sha chat lai thelo khopin anule pa te thi thuwa soya ka hlum an ni thu le zinga an thi arin thuwa soi tel bokani poi khoinak muna no chui tu ten thlen chuan Dixie rang chu an nu pamut pindana amut thom no hain
aluwa silaya kana ni om tak hliam omin chhuata alo let nga ta loitero anin hnung lama arwang hi hmuniin alu le ataksa te chuan mun saria hliam atwar boka an fapa kumsum hne upa Steven chu an chauka chhuata arwang hmunia ama beitu hi a thei ang tokin alo beilet ve ti a hria theia mun som pasari la ya engemowa chutna niom tak hliam anei bokani police officer pakhat chuan tual thana hmu towa chuan arap thlak ber ati hialani Aaron Joe khotlanga hetiang anga rap thlak poi khoina hi ala thleng ngai lawa hewang hian tu mai po chu anral chia chung ko zagai tak ortis chung ko chunga rong taka chengam an omani chuan kan chung kwa po aron cheve theitin launa in an khat ani berto chung ko pa ber loita wale chu chauka Steven arwang omna bula moneya a chunga chuan poisa ala chuna wangin in rokna kal swal ni theya police te chuan an ngai rawa in chunga hian pon lam mi dine mo ani lawa police te chuan tual thana hmanrua an hmu zet lo chuan chetlak a har an ring ani nu chui tu ten an nu chuina lama chuan in hnung lama in dai dan na hon theian siam a kalena bula mai chuan jeep kan ti mai zukrui chi marijuana thahnem tak hian hmuwa Angela le Sherry te chuan police ten hena chuan Steven atana anu le paten in lama chin theina license an nei thu le medical card an nei thlap thu an soya Steven hian voi ni lai thluak zai a ma chhon to wangin aluna lutuk chhok nan marijuana hi doctorina chu niin an soya ni hetiang ani ta ka chuan nu chui tu te chuan marijuana chu a hmulo turin lo hmu palin ruk tumin ortis chung koram chunga chuan alu tanga chu thil aruk tum kal swal chuan tuala tha tir tamai ani theimaya ngem ti te chu an ngai twa chhuaka a hnu reilo te a chuan police te chuan loile dikzi te nu pa chuan an thom hnoda na closet nung lama chuan poisa da thatna safe to marshal puilo an lo nei reng ti an che chhuak ta a hei hi an chunga poi khoina thlen chan po ani thei ti chu police terin dan ani autopsy result alo chhuaka an taksa silaya kana ni om tak liam om thlei thwa te kha silaya kana ni lovin lungral manga be an ni wanga hliam zo kalawnia Sherry chuan zingdar thum le chanve inkara anin pon lama thoman shat le Jessian achak manga kara omzui tho soite chu police te ashil chhong velea mase Sherry soile Jessie soite chu ain mil tatlat laumaya Jessie chuan police te hena chuan pona chuan thom ron chhuana thithlai turingota a chhuwa thole karvut buak rong kan chhuak che a hmuwa a hnuwa in chunga chuan makti taka alu le thua soya a hnuwa chuan Jessie bok chuan a trakin kar chu a zui thu a soileya a hma a kara truck a zui thu a soilo na chan chu alo soi mai thu a soya mase police officer de chuan mak an tiril ruhleya soi mai tur chuan thil thleng te nau po ani silawa Jessie chuan zep anei an ring rum ani Jessie chuan apozon loit nen chuan voi engemaza in hmu thiam lo na an nei to thua soya mase thil te nau tak tak wang ani thule anin hauzo nuwa an thengil chunzom le mai thu a soya mase police te chuan thil te berpo mai thiang lo tlukin an thosia da piang te chu an lo chin chha zela Jessie le Sherry te in bulbor te chu an han enfia a poi khoina thlen ma tlaya casino an kana CCTV pon ena Sherry tu nu pa chu rin hlel na tur oma an shat lo wangin rin hle zinga chuan thai bau ani ta ni tol thana manwa chu khoi emolai taka chuan miswal chuan a pai ringin komkar zong te nen lam chuan an han zonga ti chuan ortis chung ko chena ina chenga la laute tual zola chuan lungral an huta a keji ni velarit ni hin thisen alo kai noi boka police te chuan lungrala chuan miswal DNA a nge ringin beisena sang tak nen DNA test turin an thona mase vandwai thak takin chu lungrala chuan dikzi loitle Steven te DNA bak mu tur tat lavani Angela chuan police te hena chuan kumsom paroko upa Nicholas Ortiz chu
biak a that arin thua soya Nicholas hi twal theta Ortiz chungkwa tenen hian thisen inzomna an nei lem lawa Sharif pa rol tharnen chuan school mun khata an kala changin anin kom ngei hleya an loina kaushan alawinang buk nen chan chatak an niome an loina kaushan pastor chuan Nicholas chu rol thar fel tak in khom taima tak le in khom bana po biakin ti fai tura a nu fual zia thua soya a chung te nena in ti thiam lo nan ne wangin a chian pa te in Sheri te in ni boka chuan akal taw ta a Sheri chuan chata kalo dong songin aria na tur pindan te po a shan an pe nge nge ani a chian pa pu loida te na chuan Nicholas po hi akal ve fawa loile dikzi poin an tu pa ang deuh thoin an lo ena e tur te siam sakin akal du na mona te chuan an thla fo chin bok hun akal le hleka Sheri chuan a poisa bo zeu zeu ti sheta a ti chuan Nicholas samut na pindan vel a en fia nuwa Nicholas bungrwa engemaw chuan poisa chu a hmuta a ania changa chhuah tir lo chuan Sheri chuan poisa alamomo ve ne ange tin poisa arok ngai to lo turin tin an nu pa chuan poisa an peta china ma se Nicholas chuan du tok chin le top chin anei hlei theilo atlang nel tol tola a huang taw sot a leya aza chalo tak awang chuan loitle dikzi te pon Nicholas chu mi thatak anelo ti an she thiam towa anin hung na bang zwan khuma an huan hnung lama abiron mu chuan loi chuan thinrem takin an chung kwa chu chwa san tur le anu le pa te hne na let le turin alo shila hei wang tak hian ani Angela chuan police te hne na chuan Nicholas chu convention shim a chat arin thua soi ti chuan hu chui tu te chuan Nicholas chu zong muin zonan zota loide te chunga poi khoina thleng chung changa police te pui thei tur engmo shiat anei le nei lawan zota Nick chuan a shiat lo thu le a shiat ve chhun te chu chanchin thara an puan midangin an soi chhon le chu ani mai thua soya loidan an huan hnung lama abi ruk chuma a chong khum dan chu an zot le ya Nicholas chuan ala shiat thu soin alaka an rin na ati chha thu le an chung kwa chu ka san tura loidan ati thu le ole inti tlat chuan ti ya a chan thu soya chu bak chu loid ala molo thu a soibok police chuan poi khoi tu zong chuak ta la engtin nge itiang tian zo chuan Nicholas chuan ka mu chuak ani chuan police ka shatir watang tin a chang ani loidan a chung kwa ka san tura ati chungchang an zo ti lawa chuan a mela fel hlel mu turom lawa loite te ruang char ani ma zana chuan anu le pa te hne na alet le to wangin ina a oma atuk chu pa te ni to wangin zanlaya jinglam tia soi thei ani chuan apa chu Father's Day lumna thua hlana ti chuan an mule ta zengdar sari vela anu chu na a akal thu soya achung te point Nicholas hian thudik ngei a soi thu an lo soi ve bokani police te chuan an thei top chhuain kumkhat nuwa po miswal chu mantik aum thei chuang lawa finfiana chatok tak aum lo bok nen poi khoina ra thlak tak mai chu chui chhualavin a om mayang ti an hlau hleya December kumsang hi som pahnia chuan tanina tak mek me che pakha chuan Ortiz chung kwa te tha ani chungchanga chuan thil shiat anei thu police te a shil ta hlau maya police te ne na thu thlen tu hi kumsom ni pali upa Ashley Roy Bell ni hin police ten lungrala miswal DNA an mulo chan chu miswal chuan akuta moza abun thua soya twal thana thenjan chuan akazen kumsom panga upa hozele a champa Nicholas Ortiz tenen chuan chi panzowa an du khop an la zuk lo wangin an leina tur poisa nei dan ngai toin hozele Nicholas chu loida te in chu rok an ra manda a ni ka chuan engtin te nemo loida te nu pain poisa an da thatna an fa te tak ngial poin an shiat lo safe thu ruk chu alo shia a chu safe achang chuan dollar sing ni ruk chwa a an hwana marijuana an khoi po chu ruk te la rota ti chuan Ashley chuan akar chuan Nicholas le Jose te thian dun chu loide te in bula
zengdar thum vela chuan ava thla ta a akar chu vutbuak rawng ani thua soya seri pasal jesian kara hmu rawng che kha ni nikata thian dun a thla hnuwa chuan zengdar thum le minute somli panga a akazen hoze chuan lo kolin inrokna chuan atel vengam lo thu le an chung ko zinga mi chu an lamen thu te pon lama changa Nicholas chu kongkhar hnung lama changa lu atum lai alo thlir thua chila nik chuan kongka chu akeka chu vele hoze chu lau thong takin in phena chuan alo biruwa hun engamu chen hnuwa chuan nik chuan Ashley chu kolin akara lo shrai vat tur chuan atia hoze le Nicholas e karan lu hnuwa chuan Nicholas a korle ake kora chuan thisen akai hnuang maya thil chalo tak a thleng ti chu shilshat an ngai shan lo akut ding lama chuan amazabun lai chu alo wa dai ba ka ake a chuan bol lo ip abuna a hlo thon melin voi engamaza engkim ati chingpen vek thua soya ka thati hin a soi bokani Ashley chuan apile puteina chuan intifai turin a shwai ta a athom no te pai turin bol lo ipa chuan a fun cha a Nicholas a 95 nuwa chuan thomhno fai dang a hak tir nuwa anin lama chuan a thla pheita atuga chuan Nick chuan Ashley chu kolin Lloyd Dixie le Steven te chu lungral manga a tha thu a soita a he an karvut bok rong hi an shal nuwa scrapyard ta anti chiatir awangin motor chu finfiana tan a man theile talawa kumni avei meu chuan loida tu le fa te chuan an chung te thina chuan thodik highland anin ring to lo hiala ma se police te chuan an thei top an la chwa zel thon soya finfiana chatok au meu lo wangin Nicholas po in pontir ngot the anelawa ti chuan police te chuan kong om chhun nia an shiat phone records chu enzai an relta a twal thana thlen hun lai vel chuan Ashley Nicholas le Jose te chu anin bengun hle ti an hmuwa an text message te po an hai chhuak zela Nicholas chu thon han zot fia le ta a text message chungchang te an zo chuan Nick chuan police te chu du tok tur le in lama ho adu thuin alo changa a chong du tak se lawa chuan engma zo chwa thei alani lawani kum aliam le a police te po chuan Jose chu komve a cha hin an cheta a thil thlan dan chu engtin nge a soi ve don shiat an tumani Ashley soyang che chuan Jose po chuan a soi ve ta Nicholas chuan tuala tha thu a soi ngei thu po soya Jose chuan a that ngei ti po ka shia tin police te chu a chang ani Nika champa Eric Zubia chu chong chhuak vein Nick chuan tuala tha thu soya mase tu tenge a tha ero a soi lang lo ni na soi Ortiz chung ku member pathum tha an ni ti a shat nuwa chuan an mani tha tu chu Nicholas ani arin thu a soi bokani February ni sompani kumsang hi sompanga Ortiz chung kwa tha anya changa kumli nuwa chuan kumsom ni upa Nicholas Ortiz chu man anita a thu boy panga siam sakania ama Nick ngei chuan thu boy pani anor tir chu apom lo thu soya he thu boy pani apom lo nia soite hi twal tha thu boy anne velem lawa police officer pakhat chuan church pani twal tha thu boy ne lo ve ve aphat dana twal tha thu boy pathum or tirani chu apom ti soilo ma se ain pon na pakhat le amor bokna nia angaya ni Sherry Angela le Jesse de chuan an chung de tha tu ren hlel thuwa Nicholas an man chu mak an ti hleya an ina hun engemaw chen an lo chen pui eile in riana turan pe kha an mi hmangai te nuna lak sak tu ani an lo ring ngai lawani Nicholas chu bel theilawati ania annuwa dollar sing khata bel phal sak ani wangin bel chwa lai lo kania June kumsang hi sompanga chuan court trial nei chanani ta a Ashley le Jose chu Antisha zongjong stena soitiran nia court trial a kalai mek hian mi zongjong makti turin Jose chuan athu soi athak le ta dai maya akazen Ashley chu in roktura ruwa manna siam tu berle Nicholas nena Ortiz chungkwate thattura tir luituwa apu ta Ashley chuan an kut tuam na tur moza peya
an phei khok thla alan lo nan plastic bag chu bunata na pe boka lungral chu twal thana man ro tan Nicholas a pe ni in Jose chuana soya hetiang ani noya wang hian Nicholas a chung thu po ngai twa thei ani lawa Jose le Ashley te thosoi inkal chu an boy pui ber alani riani ni thum nuwa po Jerry te chuan thutluk na an la siam fel thei lawa chual chu abul changa ngai twa ni le se tin thu an ti tluta a thasom pasari nuwa chual chu nei chatle ni hin Nicholas Ortiz chu mi pathum a tha wangin kumsom ni panga lungin tang tura ti ania kumsang ni somthum pasaria hian parola chwa adil theidona twal tha ba ka mi in rok tuma wangle sham sheine na mi in rok an tuma wangin thiam lo chantir ani boka Sherry le Angela chuan Nicholas chuan shemna na zok mi pathum a tha wangin damchung voithum lungin tang an ngia thu korta an thlena ma se tun thlengin an thil ngia thi ti puitlen sak an la ni lawani Ashley chu mi in rok tum na a ro mana sempui tole fin fiana ti burban na a ai nam hnoya wangin kumsom ni chung lungin tang tura achung thu relania ma se thushe tuwa chana wangin kumruk chok chen sakle ni hin kumsom pali lungina atang don ni Jose chu filim anga ya ma se district attorney ngen na angin athil swalti fin fiana ne na Highland ani phochuan poi an khoi lai khan kumtling lo ni ma se puitling anga achung thu ngai to ni ro setin korta dilna a theluta he dilna hi kor chuan alo pom saka ma se tun thleng hian Jose chu man le ani lawani